ole ama sabera chuan enge communication chu omzia kan ti chuan je dictionary chuan inkalpawhna inbiakpawhna inbiak tawnna ti in a hrilh hliah ani picture kan hmuang hian modern means of communication modern kan ti chuan tunlai tina ani a milema kan hmuang hian tunlai inbiakpawhna hrang hrang kan hmel hriat tawh sa heng mobile phone te internet kaltlanga email kan ti social media hrang hrang Facebook te Twitter te WhatsApp le Telegram le tam tak a awm bawk a radio te satellite te pawh inbiakpawhna vek ani tunlai tluka khawvelin inbiakpawhna a nei that ber tum hi ala awm kher lo ang hmanlai history atangin lo soi zau dawn ta ila ama sabera chuan smoke signal an ti ni smoke chu kan hre theuh awm e mei khu soina ni hetiang hi North America hmanlai a le China rama te an hmang na sa a thingtlang le ram hnuai ate pawh TV ate pawh kan hmu thin ang hmanlai chuan indo thin te an ni a an sipai le mi puite ko khom nan te hla om le om lo rang taka in thiat tir nan mei khu hi an signal atan an lo hmang ve thin ani ti chuan means of communication kan ti chu tlang pui kan hre thiam chhawng a inbiak tawnna inbiak pawh tawnna adot le kan soi tur tan chuan parva messenger pigeon an ti hi kan soi fia le dawn ani parva hi hmanlai chuan thuin tawnna an hmang na sa hle maya messenger pigeon an ti pawh hi messenger kan ti chuanin message thon tu ti na kha ani maya heng parva te hi kho pakhat atangin khodanga te an thlo kwal tira an taksa khuilai morem chang laia lekha emaw message te hi an thlung beta ti chuan an du na hmun a khan an va thon tir mai thin ani rom hun lai de to khan Julius Caesar pon alal ram chunga asipai ho tu te biak pawh na na lo hmang tangkai ve to thin bawk ani video kan hmuang hian indo pui pakhat na le pahnih na lai pawh khan tu ram mai pawh khan messenger pigeon hi an lo hmang na sa hle ani heng messenger pigeon te hianin indo pui pahnih na le pakhat na lai khan an thintem em maya heng poison kan ti tur hla om tak tak boruak a om te khatiang indo pui laia battlefield field chunga te khanin an thina sa em maya sipai te an hmang tangkai boxia an thu in thon na ber pakhat ani chu wang chuanin sipai te khanin khang hun lai khan noi ni chuang vel parwa hi hmang ni in mi thiam te chuan an record nge ni dilema kan hmuang hian messenger pigeon zinga pawh alar deuh mai pakhat a awma chu share army an ti ani share army chu indo pui line alar bik hle mai indo pui pakhat na line sipai za som ko pali zet battalion khat chu bo mai tura rin an ni to a chu mi te chuanin share army kan ti messenger pigeon hi a message thu ziak a pe ka wangin an nun na zong zong chu chan himin a awm ani an him ta vek ti na ni chu indo na hian a kele amit sharami hian atina nge a kele lam phei chu abung hial ani milema kan hmuang tho hian indo pui pani na lai ve khan allied force kan ti tang ro pol ram te khanin messenger pigeon kan ti parwa somthum pani zet ta chu huai sen loman Victoria Cross an ti ran pek thei tluk pui omang vel chu an hlan nge ani le tuna chuanin heng messenger pigeon kan ti te hian engting takin nge thu hian thon dik chat thei ti hi zona om thei ania pakhat na chuanin sap tong emo tong mihring tong hrim hrima pigeon te hne na chuta chuan va pela kan pu va pero tia va hril kha omzia nei te vak lo ani chuwang chuanin an du na anei tu te hian an va thon kwal tir va vak thei chawng mi lowa ama sabera chuanin kar somli baruk upa an ni in an om na hmun nget tura an tia an chen lai lok tir wang phang phata khoi hmuna po om to ma se a chen na ngeta angai chu a ina ngai kum ko to thina ni ti chuan indo na chuan an ke ya te an thu jek thon du kha an da mai thina chuan indo na hmuna tang chuan an chen na hmun la tak le hima khan thu jek kha an va thon ta thina ni an chen na kum lung dur te hi thlan sak lok dan azirin a thon tu kha na thon tu na kha a hre to mai do ni soi tong khan un san chan du na lai ya an thon tir emo va pek tir kha thil thei ngot ani chuang ni lawon pigeon messenger pialama hianin mihringin ma son chho zela heng man tangkai ni nu hianin tun nu po hian pigeon messenger kan ti te po hi an la mang thowa amai ra chun biak po na te changkang to wangin
มันนับตัวตั้มตัวละวันนี้พวกนี้เสhistory of communication กันที่ตัวนั่นหลายจังหวะมิชิงเต็มเบียกพวกนั่นละมากันชันชาวดานกันเจอชาวเจล่ะที่ข้านินโทรศัพท์แต่อเล็กซานเดอร์กราฮัมเบลเต็นอ่างมุชัวก็กุมสาขาจริตเล่สมเด็จพระเจ้าชาวเวล่ะที่ชวนโทรศัพท์แต่พวกมาเราสอนชาวเจลินเทเลกราฟที่แต่อันละมุชัวเจลบอกว่าที่ชวนนินเทเลกราฟกันที่ยันินกดน้อยในอินทอนทรีนะมอร์สกดกันที่บอกว่าจู่ๆสมัยมอร์สนินจอยกัลอันนี้จู่ปัจจุบันนินแห่งกดแต่เราแต่มังหันเนมังเฮียนที่รู้นินทอนทรีนะอินเดียปวนะประกาศตานอันมังบอกอันนี้ที่ชวนradio เตะมุชัวเรานี่เจล่ะ Heinrich Hertz สังขจริตสมเด็จพระรุขานินแห่ง radio waves ที่อันน้องเงี้ยนี่ที่มุชัวต่อบอกว่า electromagnetic wave ที่เฮียลินอันสวยนี่แห่งที่ megahertz kilohertz กันที่เตะอัจฉริยะรอนกัลอันนี้Heinrich Hertz มิงจอยผู้อันนี้เงี้ยบอกอันนี้เลยที่ชวนอัตบลำกันหัวบอกตรงมาลายชวน smoke signal คันมองเชนะที่ชวนนู้ดว่าvision ข้ามเส้นจากกันที่ข้ามมังชวน Morse code กันที่ตั้งเราชวนซูมินเวลามีเรื่องกันมองเห็น text เตะตรงร่างกายที่radio เตะกันหูชกชาว audio กันที่ tape เตะกันหูชกชาวเจล่ะ telephone เตะพอกันหูชกเจล่ะที่ข้านินสิ่งที่อยากบอกตนนะคะมาข้าสอนเจล่ะmusic เตะกันหูชกก็ขัดยังหัน track เตะกันเสียงเทต้าเป็น mobile phone รอนชกชาวบ้านกันไม่ได้มารอนสุยาการอีเมลเตะ WhatsApp กันแต่งโฟนเอาซ้ำตะกินกันที่ส่งต่อไม่เนี่ยพอนี้เสเอ็มเตเฮียนี่ side effect อันนี้เนี่ยชัดลงนั่นลำพอซึ่งจะช่วยตามชวนกันใส่เราไม่ง่ะแห่ง means of communication กันที่แต่ฮีแห่งที่ตะกินเนี่ยมีสิ่งอยู่นอกห้องตาชวนให้ไล่จัดกันวงยันกัน device handset กัน smartphone ที่ละมาเห็นเงี้ยตัวตาเห็น communication ตานมีสิ่งตะกินกันมุดชวนในตาขังที่ข้าเอาเรื่องตานกันเยอะตัวนี้เสชวนอติละมาเตนตัวเตะกันสวยเละแล้วก็ง่ะมีสิ่งข้านินอติละมาข้านินมุดชัวข้ากันนั่นเองตำละว่าที่ไรลุงcaveman อันนี้ไล่แต่ขจวนินบังอาเตทิลข้าอันเสียชีนะซึ่งblogging ตัวไล่กันเตียงเดียวFacebook อาเตstatus WhatsApp อาเตกันว่าอัปโหลดของเดียวข้าอันนี้ชวนินข้าหุ่นไล่กันบังอาเตข้าอันเสียไม่ชีนะตัวไล่กันนุ่นตาเนี่ยชวนไอ้นังเบี้ยวเมียทินจานอาเตขันก็ตัดเตมีเตขันเชมาเตขันินมีสิกนัลนานเตขันอันมังเวทีนั่นเองชวนินตัวนังหุ่นชวนินมิชิงเตขันเราจังกลางตัวข้างเตียงไล่เราขันินมีสิกนัลนั่นตัวชัดตักขันในชัดตัวไม่ไม่เลยขันกันนุ่นพุ่งฮีกันทิ้งหูโชว์สิร์เกนินไอ้ข่าวดังนั้นเลยเจ้านั่นเองทินรอยมีอาเตปอให้ออนไลน์ที่ชิงเตกันเรากละกันส่งเบลดูจูเตียงการาบเตียงmeans of communication เตฮีเองเนี่ยอาชัดนั่นเองพกโชกับมังจังกายที่ตัวรินกันดูกันเสียงเสียตัวเนี่ยเหมือนตาชวนตัวโตพกตังเลย